Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te zanin December ni 31 kum 2024, kum 2024 a zan tawp ber kum hlui thlah zanah hian duhsakna chibai kan buk cheu a. Hetih lai hian vanduai thlak takin zanin khan Bike leh scooty insu-ah Champhai Ruantlang tlangval a boral a, he mi chungchanga Lenrual News Champhai ina a tarlan te leh keimahnin a kan source kan hmuh theih ang te kan rawn tarlang dawn a. Tin, hei bakah hian nimina Pi Lalduhsangi kum 25 Chhingchhip Mualpui Suthlum a nih chungchanga A su hlumtu ni ngei a hriat Police ten an man thu thu thar kan rawn tarlang dawn bawk a ni. Vawiin ni 31 December 2024, kum hlui thlah ni tlai thimhlim khan Champhai Ruantlang leh Champhai Zotlang inrina ah bike leh scooty insut avangin tlangval Lalhminghlua kum 24, Ruantlang khua a Pi Lalmalsawmi fapa chu a thi a. Med Aim Hospital-ah Champhai Police ten a ruang an enfiah hnuin an chenna ruan tlangah zanin dariat vel khan thlenpui a ni. Thudawnna in a tarlan dan chuan tlangval Lal Hminghlua leh a mi phurh hmeichhia te chu Champhai ruan tlang atangin scooty-a Champhai khaw lam pana an kal mek laiin Zokhawthar atanga Champhai pana rawn tlan hawng bike nen ruan tlang leh Zotlang Infinna lai kawngpuiah an intawk sual palh a, scooty-a chuang Lalhminghlua leh a mi phurhte hian hliamna tak tuarin Med Aim Hospital panpui an ni a, hospital panpui a nih hian a boral tawh niin Med Aim-a thawkte chuan an sawi a, a luah hliamna tak tuarin hei hi a thihpui nia ngaih a ni. Lalhminghlua phurh hmeichhia pawh hian hliam tuarin a tirah a ngaihtuahawm deuh viau nia sawi a ni a, tunah erawh chuan a dinhmun a tha a, ngaihtuahawm lutuk a ni lo tih thu Med Aim Hospital Champhaia thawktu kan biak te chuan an sawi. Tlangval Lalhminghlua hian a nu leh a nau mipa pakhat a kalsan a, a ruang hi zaninah an khua Ruantlangah tlaivarpui niin Naktuk chhun dar sawm pakhatah Ruantlang thlan mualah vui liam a ni ang. Scooty leh bike insutna chuang Zokhawthar atanga Champhai lam pana haw Champhai Bethel veng tlangval leh a mi phurh te chuan hliam an tuarna lem lo niin thudawn a nih thu Lenrual News chuan a tarlang. Hetih lai hian nimin ni 30 thla 12 2025 a Pi Lalduhsangi kum 25, a pasal Pu Lalrintluanga Chhingchhip Mualpui khua Chhingchhip atanga kum thar hmang tura Pi Lalduhsangi te khua chhiahtlanga an kal Chhingchhip dai Paite lui bula Tenglawri sut hlum ngei ni a hriat chu a sutu man tumin Serchhip Police ten chak taka hma la nghalin Nimin la la khan rinhlelh thuah Tenglawri pahnih, Thenzawl leh Lawngtlaia tuial thei dah tur nia sawi te chu an hreng a. Thu an zawh zuina kal zelah Pi Lalduhsangi Sua chil hlumtu hi Lawngtlai lama tuial thei dah tur zawk chu ni ngei a hriain fimkhur leh fing taka Police te hian hma lain Pi Lalduhsangi su hlumtu ni ngei a ngaih Tenglawri Tenglawri driver hnam dang chu vawiin khan Serchhip Police ten Aizawl court-ah hruaiin Central Jail-ah dah luh nghal a nih thu kan thudawnna chuan a sawi bawk. Tenglawri hian a chil zui nih rinna ka neihna chhan chu chhiatlang kan pel hret, khua kan pel chiah tih hian Tenglawri pahnih chak tawkin kan tawk a ni. Chumi kan tawh atanga kan tawh leh helaia ni bawi sawm ngaia lo awmna inkarah hian tumah motor dang kan tawk tawh lo. Chuan Serchhip lam police te kha a thei angin kan han phone nghal a, kan rinhlel avang khan maw? Mahse a chil e kan tihna a ni lo a, kut man leh engemaw mita hmuh kha awm lo a, rin thu mai la nia. A thil ni thei te nih takin tih thu ah anni khan kan thianpa Pu Biala te ho te kan phone leh a, aw e kan in phone tlang zel a sawtah Sailiam ah road block lo siam turin kan in tih kha a ti a, tun lawk min rawn phone hma lawk khan police lampang chu ka va phone leh a, in lo ti ding em, in lo chang em kan ti a, aw kan lo chang hman e an ti a maw? Chutiang ang chu man an nei em? Ti i lo ti mai ang han rin leh lam lo hmuh. Ani taka chu i khalai police ka vai biak taka chu thana duty ni ven a hmun lamah awm lo vangin an hmalak dan engmah hi kan la hre lo hei. Chuvangin hei tuna in khum tungah kan awm a, a engpawh ni se a hmu hmasa tu te kan nih avangin rei awm lo ila haw leh ila i a hmunah pawh ka kal a ngaih hmel e kan tia hei kan intan a haw leh kan tum a ni nghal deuh mai ngen pawh. A ni tak chu khalaiah khan engtiang takin nge hliam a tawrh dana kha Motor chilna hnu ang chi te kha a lang em tin? Hetia han ngaih maiah khan motor in a su thlu anga a chil zui ni a ngaih theihna ah kha a awm deuh a ni thei ang em? A rinawm a tia a rin thuah chuan aw ka rin dan mai maiah chuan motor in an su thluah khan ka rin danin a pum lam ni loin a kawng a chin vel he maw taksa emaw tang hian umm a dung zui zawng hian a ke hi a zawh phei te pawh nih ka ring deuh a, a chhan chu a lu lampang kha tlemin a la harh a, tichuan damdawiina kan kalpui hma hret chuan motor a sutu che i hria em kan han tih khan umm umm tih bakin min chhang thei lo a. Chu lai te chu a la tih thei a maw? Motor i hriam ka ti khan umm a ti a. A bak kha chu engmah a biak chi tawh si lo a. Aw a motor tal te kha a hriat takin kan han ti kan han zawt hram hram a. Mahse engmah kha a han biak chhunzawm vak chi kha ni tawh si lo a. Chuan damdawiin lamah hei an indah phei a kan thiante ho in nia mihring a tling ta lo. Kan hriat theuh angin zan in hi kum khat chhunga kan hun hlim awm leh mitinina kan nghahhlelh kum hlui thlah zan a ni a. Zan in angah hian Mizoram hmun hrang hranga a khawvel pum huap ang te pawhin a ni a, khawvel mipui kan sa hawk tlang vek a, heti lai hian vanduaina thleng palh thei lakah kan fimkhur a pawimawh em em a, vawiin tlai zanin thimhlim a Champhai ruan tlanga vanduaina a thleng pawh hi pawi kan ti tak meuh meuh a, vanduaina tawktu chhungkua te khawtlang te pawh thinlung takin pawi kan tihpuiin kan tawrhpui tak meuh meuh a, he thil thlen dana hi keini pawhin kan hmuh theih ang leh kan biak theih ang te han biain hetiang hian kan rawn puang zar a ni a, mitin kan fimkhur phah kan duh tak meuh meuh a, he hunpui hlim taka hman kan tumna lamah hian vanduaina, lungngaihna thlentu zawk kan tawng palh hlauh ang tih hlau tak chungin mitinin fimkhur takin kumhlui thlah zan hi hmang theuh turin kan insawm tak meuh meuh a ni. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te zan in hun hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan cheu a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen nawn leh che u a ni e.